Ka thil tawn mak ziaktu Sawmsanga Chawnghlut. Thlahtute atanga kut hnathawk ram lama eizawng chi ngang kan ni a. Ka hriat theih chinah keini chhungkuaah chuan sorkar hnathawk kan awm pawh ka la hre lo. Kei pawh kan inpui atanga ka indan hlim atangin huan nghet neiin hma ka la zui nghal a. A tirah chuan serthlum kung zathum vel chu ka phun zet nain a enkawl hun chhunga rei bakah kan khua a serthlum huan nei tam zawk te chu a tam ta sup sup mai a. Chuvang chuan thil danga hma lak a tha leh zawk a ka hriat avangin nimbu ka phun leh ta a. A sirah balhla ka ching chhuak vek bawk a, chu chu thil dang thawk pahin ka enkawl tel thin a ni. He kan huan neihna hi ka pa in kan indan dawna min dilpui a ni a, mau hak ram kan ti mai thin. Hmar liam kawn atanga mual dung vei lama awm a ni. Thingtlang love erawh chu kan neih lova. Hetia kan indan hnu hian cement mistiri zuiin inhlawhna awm apiangah ka inhlawh a. Inhlawhna awm loh karah leh kan chawlh zeuh a awm apiangin kan huan lamah hian thahnem ngai takin ka thawk ve thin. Tumkhat chu kar tawp inrinni-ah kan hnathawhna lam kan chawl a. June thla tir a nih avangin ruahtui pawh a tla tan a. Hemi ni pawh hian sur chiah si lovin khua a hnim ruai a, ni pawh a lang meuh lo. Thlai phuna hun chhoh tan avangin nimbu chu phun bela tihpun ka duh bawk si nen kan huan lamah chuan tukthuan ei kham ve leh ka liam zui ta nghal. Kan indan atanga kum lina sanghnih 13 kum kha niin sanghnih pakua May thla tawp lamah kan huan hi vatin ring thar kan neih tir a. Chumi kum chuan serthlum hi kan phun tir nghal vek a. Mahse, a enkawl chhung a rei bawk nen, midang serthlum a tam nasat tak avangin a kum leh ah nimbu chu kan phun leh ta a. A thi ho erawh chu kan phun nawn ta lo. Huan ka zuk thlen chuan kan nimbu ho pawh a lo rah ve thlih thliah tawh a. Nimbu hi phun atanga kum thumah chuan a rah mai thei thin. A rah a la lian lo va, a then chu a sen kut zungpui tiat vel te, a aia lian deuh te pawh a awm ve a. A then chu a par ve mek bawk. Chung ho zar chu tan chhuma phun darh ka tum kha a ni a. A rah kan hmuh chu ka ui ang reng hle na a, tan chhum loh theih a ni si lo. A rah lohna zar zel chu tan chhumin ka phun darh ta a ni. Dar 11 velah ruah a rawn tla phiar phiar a, thlam lamah pawh la tlan duh lovin ka la ngai chang. Minute nga hnu velah chuan tam tham deuh hian a rawn sur ta buan buan mai. Indo huh vak chu ka peih lo avangin thlam lam pan chuan ka tlan ta a. Thingpui te lumin ruah sur chu ka nghak ta a. Thlam nam thlak pawh chu a rawn theh deuh nain ka khar duh ta chuang lo. Thingpui in pah chuan nam thlak lamah chuan ka hawi thla a. Ruah sur paw chuai karah chuan kan huan mawng lam atanga thlam lam pana pa pakhat lo chho mek hi ka zuk hmu thei a. Ka lam pan chuan a rawn kal chho zel ni maiin ka hria. A rawn chawl chho ngei a ka rin avangin thingpui chu ka lo thlit lawk sa a. En zui tawh hran lo chuan tap lamah thingpui inin ka thu ve ta. Ruah lah chu a tam tulh tulh emaw tih tur a ni. Huan mawng lama pa pakhat lo chho ka hmuh chu rawn thleng chho har riau a ka hriat avangin ka zuk hawi thla leh a. Kan thlam lam rawn pan ni a ka hriat kha rawn pan lovin hmun dangah a peng a ni maithei, ka hmu zui ta lo. Ruah lah chu a bang har phian mai lehnghal a. Nimbu chu biza vel tal phun hman ka duh avangin ka rilru lah chu a hmanhmawh hle mai bawk si. Thingpui ka inzawh chuan banga no khaina kan siamah chuan ka khai a. Namthlak lam kan hawi thla leh chu A hma a ka mi hmuh pa bawk kha ruah sur paw chuai karah a hma a ka hmuhna lai velah bawk khan a rawn chho leh ta. Mak ka tih deuh avangin ka en zui ta char char mai. A hma khan a let thla leh nge maw ni dawn ni ti rilru a ka thlir reng lai chuan thlam bang chhak lam chu lungin a rawn deng ri ang mai hian a rawn ri dawp a. Chu lam chu ka hawi chho nghal zawk. Chhung lam atang chuan a rawn delhtu chu a hmuh mai theih chuang lo. Tichuan ka mi hmuh pa lam kha ka zuk hawi thla leh a. A kalna lam pawh hriat lovin hmuh tur a lo awm lo leh tawh a. A chet dan chu mak ka ti em avangin tunge tih hriat chian ka chak ta tlat. Khaw dang hawi lovin chu lam ngawt chu ka en ta ngar ngar. Mahse, rei tak ka en hnu pawhin a rawn lang leh ta miah lo. Kan huan chhung chin tho a nih avangin enge a tih hriat ka duh bawk nen, ruah sur zawh ve leh chuan ka zuk chhuk thla ta a. Zawngṭah ka phun thar te, Nimburah tan tawh kung ho te chu a lo inpawt phawi deuh vek. Nimbu te phei chu zung kaih tha tawh. A kung bul lam phei chu lian tak tak te an ni tawh a. A hnu hmaah lah chuan han laih hmasakna hnu hma engmah a lang bawk si lo. A pawh phawina lei chu a khuar duk hlawm a. A bulah chuan nimbu kung chu a lo awm zel bawk a. Chulai biala kunga vel lai chutiang a lo awm ka hmuh chuan a thinrim thlak khawp mai. Thlam lamah chhovin bawng tuthlawh ka han la a, han hai khuar lehin ka phun tha leh ta hlawm. Tichuan ka nimbu phun lai chu chhunzawm turin ka chho leh ta a. Huan lu lam thlam chhak lama phun ka nih avangin chhoh pawh ka chho thui viau. Binga vel ka phun leh hnu chuan kan thlam chung rangva chu khawn rik ang chiah hian a ri ta reng mai a. Ka zuk hawi thlak lai chuan a reh a, a tiritu hmuh tur a awm ngai lo. Ka hawi sawn a, thlam lam ka hawi loh rual zelin a rawn ri pawp pawp a. Ka rilru chuan mi in min fiam mai mai a nih rinna ka nei avangin a tirah chuan ka ngaihsak tha duh vak lo. Mahse, a tih rei peih tak em avangin tunge tih hriat chian ka duh avangin thlam lam pan chuan hmanhmawh takin ka chhuk thla a. Thlam ka zuk thleng chu a chhunga no leh bungbel tlem kan dah ve te chu chhuatah a lo awm vek. Thlam hnuai te, a kawmchar lam leh a chheh vel zawng zawng ka en kual pawhin tumah lah chu ka hmu chuang bawk si lo. Thlam hnuai atanga chan tumin ka lut ta a, minute nga vel ka thu ren rawn. Mahse thawm danglam a rawn awm leh ta mai si lo nen. Ka nimbu phun chu ka phun tlem lutuk ang tih hlauin ka chho leh ta a ni. Thlam leh a chheh vela ka awm chhung hi minute 15 vel lai chu a ni awm e. Ka chhoh hnu, ka nimbu phunna ka thlen chhoh rual deuh thaw chuan a hma a ri rawn awm ang tho chuan a rawn ri leh a. A titu hmuh tur a awm lo vangin ka ngaihsak zui duh ta lo. Heta mak ka tih deuh chu ka ngaihsak ta vak lo tih a hriat vang nge ni rei a ri ta miah lo va, a reh zui ta vang vang a ni. Chaw fak a lo hun chuan thlamah bawk chaw ka fak leh a. Thlama ka awm lai chuan kan huan atanga hmar lam vauah chuan lo vat thawm ni awm tak a ri ta rum rum mai. Kan ngaithla chiang a, mau puak pawp pawp thawm te, thing tlu tur auh ri that that thawm te chu a inpawlh nawk mai. Chutia ka ngaihthlak reng lai chuan mihring na tuar thawm ka hre tel a. A tirah chuan a rak that a, a hnuah chuan a rum ri raih raih a. Lo vah hun pawh a ni tawh lo va, thing lak hun pawh a ni si lo. Tun ang hunah tuman an vat lo tawp ang tih chu ka rilruah a rawn awm a. Mak ka tiin ramhuai lo vat an tih ang hi a nih ka ring ta a ni. Chawhnu lama ka thil phun kan chhunzawm leh chuan thawm danglam pawh hriat tur a awm ta lo. Nimbu phunna tur bi hi thir tiang tein thuk takah ka chhun phut hmasa a, chutah chuan ka zuk phun thin a. June thla a phun mah ni ila a nun tawh hnuah han tih chet leh te a lo awm hian a thi duh khawp mai. Tunlaiah chuan thenkhat chuan a bi cho phut hmasa lovin thir emaw nimbu zar kan vih phun tur leng ngei tur kha an sawh phun hmasa a. Chu chu phawi lehin a sawhna kuaah chuan nimbu zar chu an zuk vit phun a. A kuaah chuan tui a luh lohna turin leiin an hnawh phui leh a, chutiang chuan a nung tha duh hle in an sawi. Tlai lam chu inrinni te a nih avangin ka haw hma deuh a. Haw kawngah chuan ka sirah chuan min zuitu awm ni awm tak hian a ri rak rak reng mai. Khawdai ka thlenin a reh ta chauh a. Ka ngaihbel thil mai mai ni chuan ka hre lo. In kan thleng chu kan nu in Pu Thantluanga zual an tia, chhungkhat ho pawh an inpun khawm leh deuh a niang. Zan in pawh hi a daih a rinawm tawh lo an ti, a lo ti a. A nih chuan kan inbual zung zung anga, chaw ei hma ila va kal ve tha nih chu ka ti a. Ka inbual zawh a, chaw te kan ei kham hnu chuan Pu Thantluanga te in lamah chuan ka kal zui ve ta nghal a ni. An ni hi nupa chauha khawsa an ni a. Putluanga hi kum 70 a tling tep tawh a, an nu hi kum 60 bawr vel chu a ni ve tawh bawk. Fa hi pathum neiin fapa pakhat an nei a, chu chu boral tawhin an fanu te pahnih pawh pasal an neih ve ve tawh avangin an nupa chauh hian an khawsa ta a ni. An fate pahnih lah khawdanga awm an nih avangin a kha tawk chuan rawn kan zeuh thin mah se an awmpui reng thei bik lo. Putluanga nupui hi Pi Dengi niin a ni tarlam hnaih tawh a lo nih nen a khawngaihthlak khawp mai. Keini nen pawh hian Pi Dengi te hi kan la inhnaih ve hle a, chhungkhat laina induhsak bik thilah pawh kan la induhsak hle. Putluanga hian thawhah a nei thin a, 2011 kum tawp lam atang khan a zual ta tlat mai a. March thla chho vel chuan zia viau mah se fur khua a lo inher chhuak a, khua a hnawng ta deuh bawk nen chu chu a zo vak lo a ni mai thei. Kar hnih kal ta vel atang khan a zual ta vak mai a, tum hnih tum thum vel chu chhungkhat laina pawh an inpun khawm tawh a ni. Hemi zan pawh hian a dinhmun a tha lo hle a, a tam zawk chuan a tlaivar zawh an ring tawh lo. An rin ang ngei chuan dar sawm bawr velah a chat ta nge nge a. Tlaivar a ngaih dawn avangin thawmhnaw lum tha te hak ka duh a. Chu bakah tlaivar dawn hi chuan dar 11 chho velah chaw ka bar loh chuan ka zing lam ril tram hi ka pum a na ziah. Chuvangin dar sawm leh a chanve velah kan in lamah ka haw leh rih. In ka thleng chu kan nu leh kan naute kum hnih mi chu an lo thla bar nasa mai hi a lo ni. Kan naute chu a nu in a hmuh ve theih si loh putar hian a lo ti buai thin a. Kan nu lah dawi chi a lo ni bawk nen an lo hlau dun khawp mai. Ka chhuah hnua an thil tawn dan chu hetiang hian kan nu in min hrilh. I chhuah hnu khan Mawitei te nufa an lo leng a. An naute kha a tlei lo lutuk a, a tap reng a. A nu khan dar sarih velah a haw pui a. Keini pawh dar riat velah kan mu ve ta nghal a ni. Bawihtea pawh a la muhil chuang lo. Vawiin khan a mu tlai bawk nen puak mut ka tumin a muhil duh si lo va. Zan dangah pawh hetianga a awm chuan ka mutpui a, a muhil ve mai thin kha a ni a. Chutiang turah chuan ngaiin dar riat velah kan mu ta a ni. Chutia kan mu chu ka lo muhil deuh sek a. Bawihtea chu a rawn tap ta vak mai. A ṭah dan lah chu tap satliah a ni lo. Chhuak em em a tapin min kuah chawi chawi a. Ka tehkhin ber chu ṭe ka tlak a, khawpui a rawn rik vak a, a hlau lutuk tap chunga min kuah chawi chawi ang kha ka tehkhin ber. Bawihte, engati nge nai nei a mi? Ngati ngei ṭah vak vak ka ti a. A tap nasa bawk nen chhan pawh min chhang mai lo. I hlau a mi? Ka tih chuan umm tiin min chhang a. Engei hlauh ka tih chuan sawi pawh sawi ngam lovin uar deuhin a tap zel si. Thil eng emaw tak a hmu a nih ka ring. Chuan ka puah a, a ṭah ban hnuah ka zawt ṭha leh a. Bawihte, nichin khan ngati ngei ṭah vak a, engei hlauh tia ka zawh chuan ih maw, aa pu a lo kal a tih zawng a sawi a. Tu a pu maw? A pu hlir a maw? Ka tih chuan ai a ti ve tlat bawk si. Tichuan a hnu lawkah khan Pu Thantluanga thih thu kha an rawn puang ta mai si a. Bawihte-a'n a pu a tih kha Pu Thantluanga a ni ngei ngei ang ka ti a. A thla a rawn kal a niang. Sawm, kal tawh lo mai la. Ka hlau e, kan mu ngam lovang tiin ngen tak tein kan nu chuan min ngen a. Tlaivar chu duh viau mah ila nupui fanau te hlau thla bara kalsan chu thil hrehawm tak a ni tho si. Naktuk hun a la awm tho va, chutia in hlauh tlat chuan ka kal lo mai ang ka ti a, kan mu zui ta nghal. Kan naute pawh a nu in a puak mut hnu chuan a tap ta bik lova. Mahse, zan kan mut tui lai chuan a rawn tap leh ta vak mai. A Sangte, lo kal teh. Ngati ngei ṭah tih pahin ka pawm a. Mi a kuah chawi chawi reuh leh nghal. Rilru a hrehawmin ka lainat hle mai. Ṭap chung chuan, Aa pu, aa pu tih a sawi a. Aa pu a tih chu tunge tih hre lo mah ila putar chu. Khawiah nge a awm? Enge a rawn tih? Khawiah nge a awm? Enge a rawn tih? Khawiah nge a awm? Khawiah nge a awm? Engtin nge rawn tih che ka tih chuan min chhan thui vak dan a thiam lo. Khum bul lam chu kawkin helaiah hian a ti a. Keini lah chuan kan hmu ve thei si lo. Pu Tluanga thla te chu a ni thei mai angem tih te chu ka rilruah a awm ve avangin a Sangte hlau miah tawh suh. Kan hau anga a kal bo mai ang tiin kan hau vel a. Mu leh tawh ang aw ka tih chuan khuma mut chu a ngam tlat lo. Tichuan ka tawngtai ta a, chumi hnuah pawnchhe mu a tha an tih kha ka hre chhuak a. Kua zawng zawng hnawh tur an tih te chu hre tho mah ila kua zawng zawng hnawh kim vek tur chuan a hau tak dawn si. Tukverh ho zawng zawng parda kan zar phui ta a. Tichuan inchhungah chuan pawnchhia mutin a Sangtea'n a pu a tih chu ka hau pah zel bawk. Chutia ka tih hnu reilote ah a nu in a pawh muhil a. Mut pangaiin kan mu ve leh thei ta a ni. A tukah chuan Pu Thantluanga vuina ah chuan ka kal ve a. Mi an tamin lainat tu pawh an ngah khawp mai. An thenawm te in varanda ah kan thu a, chutah an titi chuan ka benga luhin ka thil tawn pawh kha Pu Thantluanga thla a nih rinna min neih tir zual. A chhan chu a ruang thlak hnu hian kan naute pawhin a hmuh zui loh vang te pawh a ni. An sawi dan chuan Pu Tluanga chuan damlai thla a lo nei nasa thin a, an tlangval lai phei chuan a thiante pawhin an hmu thin a ni awm e. Tum khat chu Pu Taisena hi an lo ah a feh a, hlo a thlawh mawlh mawlh lai chuan an lo lu lama Pu Tluanga lo chhuk thla a hmu a. Chhun chawfak hun hrep tawh a nih avangin chutiang huna an lovah Pu Tluanga lo kal ngawt chu mak ti taka lo thlirin thil pawimawh tak a nih ringin zual ko te pawh a nih a ring rum rum mai. A rawn thleng thla ve mai ang tiin en zui chuang lo chuan a hlo thlawh lai chu a chhunzawm mawlh mawlh a, a han hawi chhoh leh chuan a hmu zui ta mai lo. Khawiah nge maw, khawiah nge maw a kal pen leh ni a ti a. A hnu darkar chanve velah Pu Tluanga chu a hmaa a rawn kalna ngaiah bawk chuan a rawn chhuk thla a hmu leh a. A bula rawn thlen chuan, Tluanga, nichin khan i rawn chhuk tawh si a, khawngaih kal kawi leh a, a lo ti nghal vat. Pu Tluanga chuan, Tunah ka rawn thleng chiah, kan lo atangin ka rawn tlang thla vang vang. Khulai Saihri ruamah khuan pasawn tlung to teuh thinna kha a awm a. Nikumah pawh ka pawt a, a to leh takin ka zu kal teh ang, a ti a. Pu Taisena chuan, Hei, nang hi damlai thla i nei a nih hi mawle, nichin khan i lo chhuk tawh reng si a. Dawt lah chu i sawi awm bawk si lo, tiin an nui dun hak hak mai tih thu an sawi chuan, Ram lama ka thil tawn te pawh kha a hnuk a chah dawn hnai avangin a dam lai thla a chhuak ang a. Chu chuan min rawn tih thaih vel a nih dawn hi te ka ti rilru a. Sawifiah theih si loh thil mak tak zawng a ni.